The Crawling Woman, episode 1. Ziaktu Arom Malsawmdawngzuala. Loirang chhuah hi in zatling vel trok lian lem lo takani a. Amit cheng te po antam lo hle in anin hrechiang thokhat hlom hle bok. Ma se khote takte ni chungin enge machu akim veriawa. In lian pui le bazar lun tak dorlar tak te po om ve kher lo ma se picnic spot te hotel te le park te a om ve thlap thungani. Kumsang ni som pakhatani a chu khu atlangwal pahni zu he awanga lar ve tak siam te le nun moye te chu zandang angbok chuan an ruinoi dun le hle a. Ho mai chuan la phal lo ni che kang chu kholaya chuan ke kal dun pa in an zai phei dun rata. Kong pui soi tu an om ang mai chuan an kal ngil hlei theilo. An zai por tu le ngal. Chu tianga hlim taka an thian dun an zai lai chuan an sira hotel. An khu a hotel lar ve ber mai hadam na run chu siam te zok chuan a en wanga. A ding deuh data. Ngatinge hui neem ni. Ti in nun moya chuan a han zot deuh hu a. Siam te chu a khis suka. So hotel a thok nau pai mek bo ta dai khai la riem ti in a lo zot le dai mai. Nun moya chu a han ner deuh nu nga. Tu mo tharuk vel liam ta mi khaim ni ti. Tunge ming kha sap minga nei hialin ka ria a han tin wa nuwa. Chek luk chung hian. Lili zo than pari kha a tivin lara. Nun moya po chu ak hi deuh vura. Nga tingei ron soi chu deuh thu ta ti in a han zot le a. Siam te chu han tho deuh haka ka ui ngot mai. Badroom vel an siam bet lai khan in hlonan ka thok ve thina. A mel thasia ka en reng zel. Eng tia bo nge mo ni le. Ni som don kha chu khopum khan kan zong luai kha ni a. Ma se aruang mu tur tak ngel po om der silo a han tin nuwa. Rui via ve ti lo chuan nun moya po chuan an lu lo bu ve ngau ngawa. Ani ngot mai tero I soi ta ka chuan mi soi ka hretla tani. A bo ma lok khan a rayan ti thanin ka ria. Nge ka hriat sual zok ka chiang lo alu ti ve boka. Raye ma se thani vel ba ka lani lo. Amak ve ngot mai. Hotel chunga om lai reng. A duty lai reng a bo top khania mak takani. Siam te chuan alu ti le wata. Kalle mai chuan tuma ma se nun moya chuan hotel lam chu awamel le zawa. Hotel nung lama mei chepian ni om tak rang lutuk maya bokwak phei u chu a mu man tlat mai. Ading chata. Ehe ilok mu vem ti na thian pa chu a ngok ngal vak bok. Hre thiam lo tak hian siam te la chuan. Eng chu mo khoya mo alu ti hu maya. A mu chiang nganiang nun moya than chu atlangal bor bok. A rui po are ngal vekin a ria. So hotel nung lama son mishing bokwak phei ka mu ti in a koka. Siam te chu awa hoi pheya tuma a mu ve der silo. Ir fiak de uk pa chuan. Khoi mo khoya mo kawa mu ve lo ve I mu suala ni lo mo alo ti le a. O khur de dar chung hian. I mu reng nang apil le man dai to lo. A rang lutuk kati tak dot ka soi lo a tivin lur to mai. Siam te chu anui ta vaka. Zonga lal nun moi min ti thai tum ve khang la nga mi a atul mi a lowang o. Nanga ti thai ka hlau chete lo a ti de uzek mai. Nun moi chu a thin rim leka. Siama ka ti thai hlol lo che ka mu chiang lu tuk tlat kanu ming chalin ka soingam a ti vin le hlur maya. Ma se siam te chu na la oi tlat lo. Ani vakalila va fiang miang ingamem ati tamaya. Nun moya chuan a chila lem doka atul lo hovat zokang ti in a changa. Siam te chuan mu sit mel tak hian. Iwa doi ve in soi huai te reng nen. Kei ma in ka va fiang e ta khan lo omro ti in kalatum tamaya. Rang lutukin nun moya chuan a pot let vaka. Imolami ho mai zok tiang atul lo va in ti pa vel kha ngai lo. Ti in a vin deuh shrep maya. In la pa tak hian siam te chu a han khile suka. I doi e mai a ngai na lo. I mu tak lo vaniang. Kei man ka va fiang ka ti chu.
ti in a rui phur to bok nen akal lui ta tho bok nun moi chuan alu chu adom wang maya a rui po a re deuh vek to ho san mai chu thil ti chi ni in a hre bok si lo hrep taka tia vin deuh that pa chuan awa zui ve tangoda hotel chu a re thiap maya pon lai tak ngial po on ani lo a thim thup mai siamte chu le hoya a thian pa nun moi na lo zui ve tia mu chu a khi deuh suk mai nang mai ni hongam chuang lo wani mo local mai ro ke I thian pa hian ka han fia sakang che ala ti ham zui nun moi chuan a chang lo lauril ru tak chung chuan a zui ve zel ringot hotel chuan va pan nai zela siamte chuan a han en kual vela nun moi ero a thina phu depa a thian pa siamte chu a horil ru to ngotang le hotel nung lam an thlen ma chuan an dinga heta hian moi mu te in siamte chuan a han zota nun moi chuan a lu lo bu matin o anung lama hian rang lutukin awak phei ka mu chiang lutuk tlat ati khur dar mai siamte chu a han tho haka mi pange meichia ti na zot le a meichia niang meiche pian ani asama seibok dot ka soilo siama ti na lo chang le a nui de huk pa chuan do ti soi ka ti hlei ne mole amak thin ti in siamte chuan ala fiam ram nun moi chuan a thian pa chu a mel rum ngang to mai ti chuan hotel hnung lam chu siamte chuan zoi muang in a pana a hnunga chuan hlau tak chung hian nun moi chuan a zui ve zela a thlan fim chu atla zoi mai chuta siamte chuan hotel hnung lam chu awabi thuta a thodeu huai bok nui var chung hian en ro doya tu man om lo hi nep lutuk mai ti in a koka nun moi po chuan a en ve a tu man lo om lo ngei bok siamte bok chuan ka soimol kha I musual mai aniang ka ti kha a han ti le a nun moi po chu a tho huaya nia ani mana a ti sap ringot an ding ngoi dun wanga siamte chuan hotel chu a thlek wanga ham deuh bai chung hian a thu hrimin enga tinge zan in hi tu ma diutian om lo nge ni an vare thiap thuap vemole a han ti nuwa o staff ho hlotle ma wangin an nuara kar ni vel chuan khar to tin nun moi chuan a lo chang ve mai bok siamte chu a khisuka ani vel tak chu hote I ho phot teang doya a han ti le rama kal chuan tum zuita pen nga vel ba kan pen man lowang nung lama tang chuan meichia lung chetaka in hit hlop ni om tak thoman hre tatlat mai anding rual chata I hrevem nun moi chuan a ti ngal wata siamte a po chuan thom chu a hreve tlat o hrie ti ringot chuan a changa a in hit hlop ri chu a ring zela tabri na chhun zom ngal thom chu an hnung lama tanga lo chuak ani ti po an hre chiang dun hle bok muang chang chuan hlau tak chung si hian hnung lam chu an hoya ma se engma chu an hmulo hotel hnung lama tang chuan lei thi la mi hring bok wak ri hruap ni om tak chu an hrele ta tabri chu a ring tel bok an thian dun chuan an che ei lova an ding ngoi reng mai chuta thom chu a ring zela hotel hnunga tang chuan meiche pakhat korchet nuang hale maidang war vek samthur bum mai hi aron bok wak phei tamai ni chu atak sa te chu akhem na sa hle a mel la arap om tak zet amit chu thi sen ang mai hian a sen ru maya war lai pakhat ma om lo thlaeng tak noya chuan chu meiche rap om zet mai chu alang chiang em a thosok bok aka tang chuan thi sen ron chuaka siamte le nun moi te thian dun chu aron mel tarun mai chutia bok wak chung bok chuan ron pan phei tamaya an ma ni chu aron ban deuh ruak le ngal orang rei ruai khok rum hian min puiru khonga in min tran pui ro ala ron ti zuya siamte le nun moi te thian dun hlau lu tuk chu an meng phar on maya chuta tlangwal satha tak chung si chuan an au dun ngek mai
an tlan chenga la an in ngai sak man to lo mun ran ve a chuan an tlana an tan chuan zan tri bai om tak chu awani chiang em chumi zan atang chuan loirang khuwa hotel pakhat hadam na ru na ran thu chu athang ta der maya then khat chuan chu meiche bok wak thin chu zanlai dar som pahnia tanga jing dar thum vela a in lar tlang pui angin an soya a thenin khowar ma hretin ron in lan thin an ti bok ti atam lea soidan sang po atam na ro e ma se a mutu dik tak pahni siamte le nun moi te ti lo mita mutu nge midang an om ve nge yem ti ero hriat chian ani lo thung tong ve anga in soipo an om nuala ma se atak nge ya mutu midang an om le om lo vero a chiang lo kum som nuwa kum sang ni pahni ani a jing da rukarik meu chuan sarai alam chu aron ral mai ham deuh bai chung chuan sarai chu aron tho chuaka alam chu ofa a hanji mar le te a ti chuan in soi tur chuan a in siam mola room chu chu asanin in hnuai lama chuan a chuka chouka lama chuan pheile in a hmai te chu a phi faya nula in vong tak le mel chelem lo tak pian dik zai mai hi ani a fit nga le in chis ruk vel lai sang ni in an ve nga po alak hle bok pasal ala nei mi alo mai chu makan ti rualin tlangwal then khat ama lungai zong ru ve ngoi tu te tan chuan thok huai na chu atling ve hial mana chung kom thei ve taka tanga ron sei lian ni in mitum ru le tai mataka ni a rui thei thil chu soilo zuk le muam tak ngial po engma ti lo khopan nula fresh le du khir takani a eizon na lamero journalist ani dai thung thil chik mi le avei to chu vei bur ang chi khani a media lama po alarin journalist na chau ni lo emo sowa po ho satan hian an lo man ve to meiche kon fi le ma ni in ring tok takani bok pasal huala neya a ming chu lalruat felani in maruat tin an ko thina ni college professor ni in maruat a po hi mi om thei ve takani a sirai nen anin nei na turin thakhat vel ba ka om to lo kumthum kalta khan sirai le maruat a hian in tonga soitak ang khan sirai hi midu khir le thil chik mi ani a maruat a po hian a bem rei fu ani ome rin tlak anga ya an in mel hriat atanga hun engemaw chen nuwa a bem na chu a chhang ve ta chau ni in an soi an kot zau le nuam taka chuan sarai chu atlan thau thawa minute som ni vel lai maya in soi zoi nu chuan in lama chuan na lut le a thlan po a chuak thakhop mai a ha bokani ang sitting room lama chuan phein sofa chuan a han tlu zala a phone a han en chu a pasal hual maruata mi skol pali lai mai lo oma ranglu tukin a call back ngal ma se maruata chuan ala theilo thung aron call le mai ringin phone chu aka a room lampan chuan a chhole ngala a thomhno te chu hlipina in bol faya thomhno fai le rim tui taka in bel nu chuan in hnuai lama chuk le in coffee te chu in siama a in zo nuwa chuan in chung te chu hanti fel le trana almeira vela le khabu hlui howarem that lai chuan chanchin bu hlui mel to tak pakhat arong po eng deuh nuai to chu atitla pala a chhar ngal wata a han en chiang chu a deida chuan sangni som pakhat tielo in ziaktu mai ehe awa hlui to ve ti pa chuan da that le maya han tuma ma se chu thu in ziak pakhat chuan amita la tatlat mai a en wanga loirang khuwa thlasang meiche bok wak thin an mu hi tak tak aniang em ti a heading a chiar chuan a han tho haka almera chu kharin chanchin bu chu chaukalama ala pheya a chiar zom chak tatlat mai bok thutlenga chuan a thuwa a chiar tanta kumin sangni som pakhat october ni riat zan khan loirang khuwa hotel pakhat hadam na run kot meiche bok wak rap om tak le thlasang ni nge ya anrin an mu thu a khomi te chuan an soya mit nge ya mu tu an khotlang wal pahni te chuan jingdar ni bor vela an mu thu an soi hemi nu hian then khatin an mu ve thin thu an soi bok ma se chanchin tanga om chhun zom lem lo ni a hriat ani a atak nge ya ni em ti soi chian na om lo ma se a mu tu te chuan chiang takin an mu a
dot an soi lo thu an soi ve tlat thung te in sarai chuan ama hriat tham lek chuan han chiara angai tu na kal thui phian mai a chanchin bu chiar lai a chuan aril ruwa pek e mawangin an in chhunga mi pakhat ron lut lai po chu a hre hau ulo kongka pui hnung chon zonga thu ni wangin sarai chuan engma a hre der mai si lova chu pa la chuan ala ron pan zui sarai la chuan a thil ngai tu a chu lo la ngai tu na samaya ka van hrengai lo em loirang huwa po chu khoilama om nge mo ni le ti in a phun le sapa chuta a hnunga mi chuan a dara ron vuan thut mai sarai phuna salutuk chu a thut na tang chuan a zuang tho zoka oi kanu ti in a perdeu nol hi ani ber mai rang takina le khoya abial pa a pasal hual maru ta lek chu lo ni in maru ta la chuan in thiam lo mel tak hian e khai o iwa han phuna sa em ve ka ti pal lutuk ti in thu pha choi ngal mol serai chuan rum zeta mel pa hian iwa han mol tak tinge khati thom nei mi lo vai ron lu renga tlema ha te tek min siam mai don alom ka tharawa thlok chuak lo chau a lo te vin lur mai in thiam lo tak chung chuan maru ta chu a han khideu suka i nei lowang nang te chui tak sa fitin i hrisel thaboka hat eteki nei theilo hrim ti in han nui tlon vela ma se sarai ero alung oi chi alo misuale mokati don che lo mol le lutuk mai ti in la hau na samai khati em mai phut na sat karing hleinem a hrim in anga tinge phone lak thei mi alowa ati chhun zom ngala pona ka lo wa kauta nang po jingkara engei ronti serai chuan ati let ve bok ka u fanute berkha hostel laom dona jingdaruk le chan ve ki man ti khang langa ka wa thla pa in karon peng ko ene hi phone la thei bok si lova ati le a karon ko let le ngal che a ila theilo ve le thung ani kha sarai chuan alo ti ve le thung ani tak chu engpo ni se coffee te chu lo in veila maru ta chuan ati a sarai chuan coffee chu siam sak ve ngala a chanchin bu chiar lai chu a tho san da ya maru ta chuan chanchin bu chu panin engei lo chiar renga tin han ena anirna nga ehe sangni som pakhatami da ni hi enga tan nge hetiang chanchin bu hluilu tuk to te chiara tin a zot ngala sarai chuan coffee ron chop pa chuan journalist kan hi thil thar chau hi hriat lo tur ti ina khisuka maru ta chu alo ner deuh sak mai ani enga tan ngei ti a ti ina zot non le a sarai chu abula chuan ron thu in he hi kalo chara almera ka ti fai pa in ka hmuwa ka chiar chiang chak lu tuka ti ina chiar lai chu ko ka maru ta chuan a han chiar ve a khisuk mai chanchin bu chu hle fel pa chuan oi a lem lutuk thu dik po vani su puwa chopa po phuwa chop ma ti ina oi lo mel kher mai serai po chu alo nui suk ringot a hrim in khoyang e loirang khuwa chu om renga kala hrengai mi alo ti in han zota maru ta chu anui huka journalist ve si han hriat lo thili in lak hriat theite reng nen ti in han fiam deuh hlaka sarai chu alo nerna samai i hrebi kami alo ti deuh hlura maru ta chuan o han thian vel phota hrete renge khothlang lama a kalkong po a chhelutuk project nei voi ni vel chu kan jin ve to lo ma se arei to mai tin lo changa sarai chuan a chang lo college professor ve meu kan ni ve a mizoram khom zong chu hriat vek tur maru ta bok chuan a han ti le deuh khera sarai chu angoi wanga tun lai tak chu ka ol lai ani boka nangla college dir lai ho exam zo hlima ni bok nen ti tur vaki nei chuang lova kan in nei ma te chu min vajin pui vela ka kal ve chak riau a han ti deuh thuta makti tak hian maru ta chuan a en deuh hu mai engwangin enga tan mo ti ina zot ngal a ka hre chuang lo i ka kal ve chak kala kal ngai mi alova kala hre ngai mi alo bok
fan ve hrim ka chak deuh mole tin sarai chuan alo changa kaldu su a ho e mai konga chesi a boru ka uapin a lum box si in chirang maru ta chuan alo ti ve thung o a ho e kan cham rei don chuang hleinem sarai chuan alo ti ve le wata ni khat lek champo ka peilo mundanga te kal zokila ber khera loirang huwa ber kher han thlan iti om anglo e mai maru ta chuan alo ti ve le thunga sarai chuan ti om anglo vio mon le ka kal ve cha ka ni maya alo ti ngat mai ani le engei kal chak na chan maru ta chuan ati le a sarai chuan a chang mai lo maru ta chuan chanchin bu chu ena a khisuk suka helai thlasang an soiwang hian em ni he thlasang hi va fia itum deuh tina em ni ati deuh khera sarai chu a tho haka tum em chuang lo ve ma se enge mo hriat bel tur te om takin ka ti mole ti in lo chang sam et mai maru ta chu a chek hlur mai sara enge moi hriat le chanchin bu hi en ro kum sang ni som pakhatami ni hi kum so maliam to chu ta soi zui po om to lova enge mo wa hriat bel waki tum le a hantia sarai ero angoi renga chu a chapa khatiang thlasang bok wak ti vel thudi ka ni kher po ka ring lo gei chuan zep lo chuan a thlak ka ti sara maru ta bok chuan ti le bok sarai chu a han thole deuh haka nia ani ve tho mai a ti zoi sap chutia a han rong deuh chia mai chu maru ta po a in thiam lo deuh ni ngei turani sarai ku ta chuan a vuana zaidam tak hian mundanga nuam dewa kan kaldon nia mu sit na ni lo se loirang khuwa ti vela kong chetaka wa in so sil thum ai chuan phaya te po kan kalang chu idu phot te chuan in nei huna po pathian zara kan ladamanga honeymoon po achang kang theiang berin kan ti don nia tin han nui saka zawak lem lo tak hian sarai po chu akhi ve suk mai eng po ni se kawa ho phei tonge tin maru ta chu athowa sarai po chuan kong ka bul theng chu thla anin vai liam nu chuan sarai chuan chanchin bu chu en le wanga ni e asoi dik ve tho mai he tiang mai maya buai chu hun kan khoral mai maya ang ti na phun sap sabok chanchin bu chu lain almera lam chu apan le ta pai ho tur chu a thliar sang le a ei ronga bol chhun zom ngala chuti lai chuan anuron tho chuak ve a aron ham deuh bai mai e nu ilo tho ve to mo lo thuro thingpui ka ron siamang che sarai chuan alo ti ngal wat sarai nu piseni chu a thua zik mar pa chuan ka har reng to lom tu nen nge inin biak muan muala in lengi va nei ma om ve in tong ri kha ka mang hriat ruaya tin han zota thingpui ron pek pa chuan maru ta ani kha akal deuh chi ate in sarai chuan ro chang ehe maru ta avaron langma ve hei tu na dar sari le chan ve pel chawania a u fanu te kha hotel an om dona jing daruk le chan ve kim turan ti sia a holama aron peng ani kha min la ti puina sa em le ngal a han ti ve thunga eng chung chang nge moin soi ka lo tia a u fanu kha hostela om dona jing daruk le chan ve a kim turan ti sia a holama ron peng ko ani kha min la ti phuna sa em le ngal sarai chuan alo tia eng chung chang nge moin soi ka lo tia thingpui te lo lum sak ve mo sarai nu chuan a han ti ve le a coffee a ina a chuak le ngal thingpui chu pi se ni chuan a han lem deuh khala ti hian pathian zara kan tam zel chuan pasal chu i nei ve don tamai chu ani sia i to khir ve ro pui sia mora phlak ti hian an soi mai chenga ti in han fiam zuka sarai po alo khisuk mai lungai reng su heta ka ron hruai phei da yang ti in alo fiam thu ve bok an nu fa chuan an ti deuh nuala piseni po chuan a fanu chu rei lo te nuwa mo ni wat don sia thu tha te chu a fa mola maru ta hi kumsom thum pali ve laia upa ni to a tlangwal senior dik tak kan tiang chi kha ni
ma se soyang khan college professor la ya ni a pise ni po chuan mak pa ta na ei lo khop mai chuna ni a an garage bula chuan sarai chuan scooty chu silmol mola bluetooth ufara chuan ring tak hian hla play pa boka akut sil pa chuan ama chuan zai ruta minute som vel nuwa chuan sampu lo nei to lo ti hre chuaka o kalo lak bel lo lova awa buai thlak tak ati nuwa mai chuta ake bula chuan sampu bura ron tla kongka tanga anu ron the thlak ani ringin a chara iwa han fel thin tak ka chun nu hi chu o tia nui sang pa chuan kongka puilam chu han ena ma se anui mel chu a top chiang kher mai kongka chu alo in khar dai maya tu ma abul naya chuan an lo bok sampu bur chu en le a scooty sil tura chu ma kha chuan bedroom a da ngei boxi a hre thiam lo kher mai tunge moron the pheile tu man si lova tina in zot muala angaya thate chiam lo in chung lama chuan na lut ta kher bok sitting room vela en kual nu po chuan tu man lo makati kher mai ring tak hian nu khongai tina awak vaka room atang chuan pi sen chuan oi enge ni tin ron changa sarai chuan makati tak zet lo chuak lok te nu a han ti le a pi sen chu room atang chuan ron chuaka engthil nge ni a tawak wak chuan tin ron zota asam pu bur ken lai chu lek kangin hei hi ka scooty ka sil lai ni ron daem tin sarai chuan lo zota pi sen chuan angai na hriat lo mel kher mai ronda nang keita chu ruma le khabu ka chiara kamu char lom ti in lo chang daya sarai makti chu aka hau mai ani chuan tunge nianga kala chuak si lova cheng thum manang chi pek ni kha kala chuaka hemi sampu bur lian hi chu badu ma kala da reng sia eng tin nge kabula ron ve thei ati hu mai pisen chuan a hre thiam lo tak zet enge moi soi zia le engei buaina chu ti na lo zot le a ka ke bula ron tla I ron the thla ka ni ringin kong ka lam ka ron ena tu man si lova a mak kher mai nge ka keng chu ka ka hre to lo zok le o serai chuan a han ti le nuwa pise ni chu a khisuka I senior ve to hle ti na ni kha hai hot lutuk te in ruma chuan na lu san le ta dai mai serai po chuan ti vak ngai na hre to bik lo hui ham amak hle mai ati zoi sup pringota pona chu na chuak le a handing ngoi le wanga la chu play chun zom le a scooty po chu asil chun zom vele maya aril ruwa chuan zik a chanchin buchiar loirang khuwa thil thleng chu ala reng tho engwang aril ruwa reng nge ni a hrebik lo a pasal hual maru tang tho khan thu dikani aring bik chi alo ma se hriat chiana chak tatlat mai chu ama nge po chuan maka inti ema aril ruwa chuan a vei renga ni ber mai chu mai baka kum som la ya liam to a soi chun zom ema to lo bok ma se hriat bela chak na ero abo chuang lo journalist angin a vei to chu vei bur buaina nei po chin fel zo ma chu beidong lowang chi khani loirang khuwa kalpo chu aril ruwa chuan ala fana kalui kher chu atum bik chuang lo ma se kha chanchin buchiar khan aril ruwa lu ma thil tanga ngai tu theilo ni ber mai chun zom le tur